thiam zirna channel clear tu te in zawa in chu bai ule ole hun rei tak kan lo lang tho lova dam lo na thil le nge mo wangin kan han boi ve neu newa ei video thar le kan on let le dona ka channel clear tu te channel la subscribe lo ten lo subscribe tu rin kan han ngen chewa video tak tak kan la ron da chole zel dona ni ole tun tu ma hian phone storage full thin te tan ati thol dan kan soidona settings atangin storage a kan han enanga hei space za ta hi 7.19 GB ala oma khemi ti thol dan a khi kan soidona ni i memory alo fula i buai ani chuan settings atangin storage a i lutanga milai data hi clear photana masabera chuan ti chuan i clear zo a po ala tlem space ila nei tam lutuk lo ta a ti chuan kan share rang tu chu WhatsApp hian data or space a he em main WhatsApp data ho hian chu kan delete le don ani file manager a kan lutanga file manager a chuan WhatsApp ti kha kan zong don ni WhatsApp a kan han lutanga database chunga hian database om thina chu om chuan kan delete vek potang ti chuan chung kan delete zo a chuan ala tawhlo mai the ti chuan file manager settings atang hian show hidden files ti hi kan on don ani hidden file ho kan tilang don ani WhatsApp a hian hidden file tam tak on thina chung ho chuanin space an he em mai ni ti chuan hei helai hian malama hian full stop om na hi a omani om thina heng ho hi hidden file ani delete vek mala poilo chuwang chuan full stop masa om na ho kan han select anga kan delete don ta ni ti khan WhatsApp chunga mi chu ti khan kan han delete vek anga ti chuan 7.17 GB kan lo nei ta ni helaya file tam chang chuan 2 GB te 1 GB laya space hi na kan nei bel chang om thina ni chu a big takin internal storage full ti amo khatiang memory khat lutuk problem inei ani chuan tuna kan soyang khan solve turani ole ka channel thir tu ten lo tangkai pui ngai ka be se ya video dang tangkai tak tak ten kan le dona channel la subscribe lo ten lo subscribe ula notification in don theinan bell icon in lo me theu don nia